atlang puin mi parol thar ho hi mei thai rai rual an ni in an ti sa chak na an sa thin viau maya an malam huna ta na thalo tur mei chia po ni se an ti sa chak na awangin kum upatak tak ton riat nei to zuna tangin chung kuan chok boy fo mai mangai na a oma mangai na tel lo nom chen na le in du na satli aringot thian a in ngaihzawng theih bok bial nu bial panei hi sual ani hran lova rol thar tleirol kan ni lai hian film khur ero a thakhop kumsom panga vela tranga mipa meichia karing thei to lawang kan ti chuan a boi thlak to thin rol thar fel le ngoi choi le khazir a chil rum rut dok martin chu ni pui chol mang turin khopui dai fema anu le pa te nen an chen na in an pana school chol lai ani boka na thoa le khabu thatak tak chiar aril ru le khathiam thei tak ni in a mel po a chheran lova a malam hun po a eng tak zet anu chuan fiamin le khabu iron hon nem na sasia ni pui chol chungin ichiar zo man mewang mo ti in alfa pa chu afiama an fa parang ka chak chu an duatin fel an ti ve hle ani dok martin chuan a thiam pa carson chu mu in an leng kwal vela carson chuan a na thona bara hruain thingtlang ngang an lania lungleng doin an khuwa ho ve ma se thil thar mu tur vak a om lawa wangin dok martin chu an chena in lama a hole ta ani aruma chuan chawin anu le pa ina an lo om lova atuk ver chu hongin an then oma chuan nu patuak thar ronin son lu tur chu mu in anu pui chu ano pang melin a mel po a zia mel hle rol thar hoklak ve tak alania an then oma ron om thar tur nu pui chu an thlek wangwanga a in khai thlizuar le ngala han 12 bol zat po a hre hau lawang le an then oma ron om thar nu pui chu linai ni in an then om tlangwalin a thlireng ti chu aron muwa dok martin po a phuzok nge dok chuan an then om pa kar chu enin anal zek le ngala mi khosa thei tak chu an ni nge mai apa chu an then om thar te ina leng lutin afa pa chu mu in an aw wata an then om thar te mel hriat tir atum ve in nei tu pa li nai pasal chu eliet ni in pawalai hausa tak ania dok ne na chuan bot longleng le akai noi thil hriat anei le nei lo an zota doka pa chuan lo chang vatin afa pa hian longleng le akai noi chungchang a hriat thu le chia po lo om se a siam that zung thei thu an hrila pawalai eliet chuan a long khol fel lo a om thu le asiam thathei ani chuan asiam man po thataka apek tur thu an hrila dok tan po in hlo na rem chang ania nar phalchi ani big lo atuka chuan eliat bot chu siam that sak antuma athiam zong tak ani awangin a hupur lo hle eliat an dupui tui cheng zo chu mu in mi pangai tuana chok tho tok tur thuam a in bela baka apian chu awan chung dula le ngala khodang reng a hoi thei big lo a in hak tait em awangin adu om big na riau alanga dok martin chuan a thlek wangwang mai eliat anu pui chu in thlakin dilkama chuan a in buala dok chuan a in bona tuinia atak sa peng tin fan adu nge yang le aluang phakar vengot hian karing eliat chu ron lang ve ngalin along chiat na lai dok an zota dok martin chuan a chiat na lai a mu thu le a siam that to thu in a changa eliat chuan hun reilo te chung a jin bo tur thu le a poisa pek za tur hrilin dok po chuan eliat ti ang chu a pom ve maya along chiat na lai a ho ang reng sia in charge ngek adu big lo linai pasal hi sumdong ni in azin bo fo ani dok chuan an then om nu walai chu angai tu areng mai ton hriat la nei lo ani boka suang tu na chuan an then om nu chu a phel ta fo mai ani tukvera chuan an daka linai chuan asil fen phelin mut atum to apasal chu ron lang ve in nu papa ngai khosak phung pi lamin an khosatlat
anupui chu anupui ni lo sela chuan apong sual ani ber dok pon an then om eliat che dan chu mak ati hle ma se mi chung kwa buai ero adu big lo atuk jing ma taka dok chu athowa atriam pa bula na tho atum ve awangin murei man ani to big lo mei che tre thom hria in pui turin rang takin atlan chuaka an then om nu li nei khaloni in akar achiang lowa baka akar chunga chuan maimom lo omin a maimom hlau chu a khek tre tur ani ber dok chuan akar chiang lo chu en dik sakin maimom po alak bo saka li nei chuan ron nain dok azam tak zet a than film tetla in starter bula hi chuan om dan tok thiam a har ve bok matinani dok chuan bara na a thok ve a an then om nu ne na anin kar le a pasal nen an che dan te chu a thiam pa carson nen a chuan a hril veka carson nui aza thei hle carson chuan a pasal laka film khurro aden view mai theiani ti in a cha ve ani dok chuan na abanga khuwa anuam lo hle an then om nu chu pona lo thru in anin bia a an then om nu chu fur khu ang mai in a meng nim ruya tum lo dewa kong khar chung lama akal pal thu le in chunga alu theilo thu an hrila dok chu pui turin angen dok chuan tuk verti chia in aluta li nei chu kong ka hon sakin dok chuan adula hliam anei bok li nei chuan zei takin an enkol saka beer in turte lakin li nei ameng please viau mai dok chuan an kisa li nei chuan lo dang ma se atang rei thei big lo a pasal zin bo hlanin an then om tlangwal nen chuan nuam an lo tia zan khuwa in van ram tlafual an chen tu nani ru asur boka dok martin nge ru tlanem zo kang hriat ani hau lo atuk zinga chuan nu pang chi in anin po to a li nei pasal la sumdong mi ni in azin bo reng boxi anu pui la khumlama achak lo em si boina tham atling ve lina i chuan dok ne na chuan an khosak dan chu zep tlat turin an nge na uirenu ni chu adu big lo achan chu uire te hian endong an hlo thina tunlaya ero meiche uire thlawang hau thin an ve tanuka mi nu pui uire te chu kan ngai dam thei vekang chu mani chunga tla se adan adang dewang linai pasal a si lo dok nen chuan zalen takin hun an mangdun thina airu ang mai ni tin dok atla reng mai ani dok le linai chu ti in linai chuan hun rei tak hlimna tak anei to lo thu le thiam pa tuna chuan ka hlim lu tuk ti in alom ve hle linai ke ta tu chu mu in linai chuan a first laugh nen a in ang chia an chut thu le tlerol mai an ni laya chu an ni thu an hrila tho tur dang an nei lova an na ber chu in stratut ani linai te nu pa in chu eden huana an siam ani bera midang chim boi tu an nei lowa wangin silfen anin bel pe lo barma sumdong ke korte zuar pon ke korte ron zor se kan hahman tak lo ti in an lei sak du lo nge yang le linai le dok chu linai te huan en kol tu in a mutlat peka mi pale mei chia ruak tho thanga dun chu in soi fiana awang ve ngotang ole video hi like in min lo share sakla channel hi ila subscribe lo chuan khonga in lo subscribe vela movie munom tak ron da zel kan tum don nia social media link hi description na kada boke linai pasal zin chu ron ho in ama muturin dok akhola dok martin a hlau thong tak zet anu pui ne na an khosak dan hre chuaka angaya lau thon na in akhat nima sela linai pasal chuan leng chuak turin alo soma linai chu akai bok am pathum chuan long lengin an chuaka khun nuam tak man an tum linai la chu dok martin mu turin a thulang zeu zewa pasal te omlai pon mi padang angai tu areng an long leng khol chu top thutin linai pasal chuan an endik vata chumi hun rem chang chu linain alo chu ve vat dok ne na chuan a pasal then adu thu alo hril ve a dok chuan chan ngai na reng a hrelo linai pasal chuan dok ne na anlong engine lama thil fel lo a thu hrilin dok chuan a siam ngal vata siam tha thein an hota ani
zana chuan linain Dok Martin chu kholin aron bia a pasalin kut athak thu le then adu thu an ron hrila Dok chuan rang takin linai muturin damdoi in apan ngal linai mai aduk chur mai linai chu in sutin a in nit hlop hlopa a pasal che dan zong zong chu pangchang takin a bial pa hne na alo hril ve Dok chuan police ne na report mai adua linai ero chuan a pasal chu mi boro tak ani awangin a aina sa a kut athak lawin police ne na report chu angam lova in duat takin aning kai hota ani atu kania Dok Martin chuan a hnapa ngai a thok le linai chuan a thalak ron thonin tuipui kama chuan ruak tho thangin a oma Dok la in atlin sia mi chak lo ve ve khum lama chak dun em si te chu in murule in anin stratuta kong dik lo an zo ti reng anin hrelo Dok chu a thiampa chuan linai ne na anin kar thu an zota Dok ero chuan an thlen thui to ema wangin engmak a hril du to lo mi hriat an hlaw ani ber linai le Dok chuan in mu na turing watin a rukin room te an lu aduna an khosak dan adik lo tak zet Nitin linai pasal hriat loin anin muruwa che sual po ani to lo anin stratu theih chuan che fu anin ti to zok ani nikhat chu linai chuan Dok Martin aron khola a hlau thon mel hle linai chu Dok ruma lo om rengin harsana engemaw kanei min trampui ro ti in a hrila linai te na chuan kalin a pasal eliat ruang let reng chu Dokan a hmuta thil om zia linai a zot vata linai chuan kut min thlak na lama ka beileta alua chu in ka thatta ani ti in a hrila a chi ai hle Dok Martin chuan ambulance ko adua linai ero chuan a phallo jail tan mai a hlau ve a thiam takin Dok ne na chuan engtin nge kan tiang ti in Dok ne na poi khoi ang mai in a soitela linai chuan police hril ero adu lo Dok chuan trong thlamuanin pui atum thu an hrila linai zuna atang na sa siya chiale tha a hrelo ani berto a pasal ruang chu thukru turin a hrila ti dan tur ka ngai tu chu huna ma kan la don nia tuna hri chuan pa ngai takin omphot ro ti in a hrila Dok hian mangai lo tur a mangai ta em ni Dok chuan pa ngai takin a hna a thok lea ni masela aril ruwa linai pasal thita ruang the thang dan tur hlir angai tua mangai na chuan amit atidela thil dik lo ti hrena anei to lo ani bermai na bana chuan rang takin a ho ngala linai chu an ina alo om reng linai khosak phung chu adang lam viau maya tual atha awangin achi aya ni ma na Dok nen chuan in beru in Dok aruma a chho ngala linai a ho ve bok Dok chuan linai chu va mu in an in akala wangin Dok ṭhin arima linai chuan thiam taka ngai dam dilin mani chia om a hlau thu an hrila Dok pon a hra thiam ve mai Dok chuan linai pasal chu accident a boral angalan tir adu thu linai an hrila linai chuan police in an chui chuak thawang a aya ruam man na thazok nei angai ti in a chang ve bok Dok chuan i pasal karin aruang hi alonga kada anga ti chuan i pasal lem changin zuri awanga che sualta anga ka chuang ti in an hrila linai pon tha ti in an che chuak ta Dok chuan linai hne na ka pasal nen kanin suala arui boxi thinrim takin in achua san ti in ka kaliam nu reilo te a police ne na report ang che ti in acha a an sul nu ti fel 5 vekin ruwa man na an nei fel hle elia takar chuan ruang aphur chuaka longa hlangin longchu akhal chuaka longchol mun veng tu chuan mu in an awa Dok chu eliat ang chia khosa in veng tu ko na chu enga ma angai lo khua avar trap to sia security chuan aring hlel ve ani eliat ruang chu zu in a lei vaka zuruya wanga che sual angalan tir atum longchu a hala eliat zurui chuan longtikang anga alan theinan a fim khur hle longa trangin a thok chuaka rang takin in lam apan ngalani khua avara police lam chuan eliat thina an chui ngal vat accident ani chu an ring hlel dowa
anupui linai chu ina mo in zo na chi hrang hrang an zota a statement te la in dok pon alo thlir ve reng Dok Martin chuan pa ngai takin a hna azoma rin hlel oma atum lo hrim hrim police ho ti chungai thla in Elliot chuan death insurance alo tia linai chuan dollar million som lai lak tur anei mel nimasela Elliot death insurance du awangin linai hian apasal atha ve thei awangin death insurance du awanga in thana thleng chui tu thiam bik alo kal tur thu an soya dok chuan an ti chu lo ngai thla in a hlau thong man hle ani atuka chuan investigator Alvarez si aron langa Elliot theih na chu thuk zo ka chui atum accident a che sual ani an ring lova thuruk in phum ru a omani ngat chuan chui chuang nge an tumani local sheriff chu a hriat trul ang an zota hriat bel tur vak anei lo linai chu kowin a pasal thi dan chu chipchiar taka zotin adopa linai po atal boi lek mai nimasela a statement ero a thlak dang lam du lo tual chung sheriff nen chuan linai te in an entika Dok Martin lu na dar thalang ke kha mutsuakin thisen akai le ngala chu thisen chu tu thisen nge hreturin DNA test an tumbok tu tak talbuayang mo Dok Martin te ina chuan investigator Alvarez churon kalin Elliot thi ni kha linai alo lengem ti in dok nu le pa an zota Martin te nu pa chuan linai alo len thu in an changa dok pon alo ngai thlave reng Alvarez chu afing sia dok le linai azim chep tual Alvarez chuan dok chu police station lama kowin zo na azot ve boka dok nu le pa pon an fapa chu an zui ve bok Alvarez chuan rin hlel mel taka thil chi hrang azo ta ka chuan dok nu ngai dan pelin Alvarez chu akhap vata Dok Martin nu hi lawyer ani awangin dan a hrene hle Alvarez pon ti theih vak anei bik lo dok chuan dan pa ngain na azom le a pa ngai taka khosak zel atum bara chuan Elliot thi dan chung changa an ti chu angai thla a linai chuan a statement athaka mi pakhat tu ti hriat lo hian min en thlatrina chu chuan ka pasal athat aniang ti in police ne na a statement athaka a pasal chu anu pa in hau boya wangin rui chungin achuaka chuta che sualta ang khan statement anei to kha ania ma se athu soi athak tatlat chung thu do kan a hriat chuan a thin rim tak zet linai chuan dok chu ron texin in mu na mun tur a hrila an boya talanga an ngei rei do anima na dok chuan linai chu mu in police ne na athu soya thak chu a thin rim khuma linai ero chuan Alvarez kha a hlau om lutuka thon thu ka siam chopta alom evidence Ngaihzawng kan pai bawanga min man lawang ifona wang khan min ring hlel thei tuya khon pai mai ro ti in a hrila dok chuan linai a biak theilo lawin pai ai chuan a thuk ruwa ti chuan linai pasal sun hlim chuan tlangwal amut pui le ta I pasal thi na arei to sia engtin nge I rai thei po ti se kathi ve hlei nem ti turang chi kha ani linai hi dok chu an ina ho in police le Alvarez an lo om reng to mai dok DNA chu lak phalna an neya wangin ron hruai an tuma linai te ina DNA nen a in anvai chuan jail atang khopang le Alvarez chuan I DNA nen a in bilani chuan jail ilutang linai ero in a pasal death insurance atangin dollar million som lak tur anei ti in a hrila dok chuan zong tor ai nga wina tur ani hi ti bakin chan ngai na a hrelo Dok Martin chuan a thiampa Carson chu mu in engkim a hril veka lina in abum dan le atal boi dan a soya dok chuan ka phone ka mu ani chuan lina I thil sual ti ka hailang theyang kan in biak na zong a om veka baka kan relationship le kan sexting atangin ka fia theyang ani lo pon an huan en kol tu khan min hutowa kha khan soi tur aneyang ti in a phone thu ruk lak atum Sheriff Khan ron mu in dok rin hlel akai mai chu thu om zia an zota a chan chu dok te chung kwa hi mi thatak an ni wangani
dok chuan lina in abum kwal dan zong zong a hrila an huan enkol tu khan kan in hmuru thin ti a hriang ti in a hrila sheriff chuan huan enkol tu ruang an chhar thu chu hrilin dok atal buai don ni in alang linai la chuan a hre thadu to si lova abum dan tu man an hre ve si lo dok chuan a phone thu ru kha lak antuma alo om to reng reng lo linai chu ron thlengin a phone thu ru alak thu an hrila police motor thom an hrengal linai chuan a thom hno phelin dok nen an boilaim police an ron thlenga dok chuan pong sual tum ngei ni in alang sia police ho chuan an man pha ta ani linai en thlathin tuwa an puwa linai Ngaihzawng in a pasal iliat a thapa a tuna linai pong sual atum le ti in an mana thudik an hreve der si lawani sheriff ne na chuan lina in min buma thudik hailan kangai min chuaro thudik ka hailang theyang ti in angena sheriff chuan lo rengin minute som ni hun apeya sheriffian linai aring hlol lawani dok martin chuan motel pakhat alvarez in lina i a hruaina hmun apan vata a phone chu zong kualin a hmuchuak lau alvarez chu ron lutin dok chuan engkim lina in a phiaruk dana hril veka anin biakna a pasal tha thu te entirin alvarez po chuan alo ring ve mai sheriff chu bia in engkim a hril veka ti chuan dok chu kutkol bun tirin sheriff local ma tan lo omro I phone le linai hi police station lama ka hruayange ti in an suasana alvarez kal liam tur chu thirin akeya linai ta tuang chi anei ti a hmuchuaka thudik engkim a hreta linai first love chu tudang ni lovin ata tuang chi anei alvarez select alonia am pani in dok am phiar ruwa atal boita ani linai le alvarez hi in Ngaihzawng in tu zo khinge mi palema trangang le an nei a in anga rai a harngotang alvarez le linai chu ron kir le in dok phone an hnu chia an kalbo ngal pathian thu lo angin nei in ang aning kopa suma wangin mi ho satak eliat lina in pasala aneya rol thar dok martin bumin eliat an thata suma wangin poirap thak tak tak an khoi pha ta ani nupuya tan chuan meichia nge an tha a pasala tan pomi pa nge hi an tha kan chakna kan thunun theilo lu ta kan mol phole thin mangai tur ni lo mangai hi poido asin a chiat vet thei chu wangin film khur tluk a omlo kan rin om theilo na tur nupui pasal siam lo sha bang u kan ho sak wang ringota nupui mel thatak kan phu lo nei te kan ho sak wang ringota pasal mel thatak kan phu lo nei te hi a result adu om lutuk thin lem lo